Chibaile vikule tunchuma chuan horror film The Beach House ti kan clear how don ani in lai chin na thazo kan nei the nan Randall college bangle Emily third year chemistry zirlai chu intilim turin tuipui kama Randall pa ina an kala chumunan ba thlen chuan an thenom te chuan an in an ra usan vek ten ba mu a Memorial Day an hai wang ni in Randall chuan soin hun thol zok an nei pha tora nga in an lom hle a an pani chuan anom na to room lam chu panin hun nuam tak an mang ta zoka Emily chuan thomno an ha a Randall chuan chu muna chuan Emily ne na chen du na chak thu ashila chuin chu ruak reng an da wangin awi thu te shil boka mase Emily chuan a school le azir lai chu ngai to azoka Randall chuan loin ngai to tur le lau thong lo tur chuan ashila mase Emily chuan chang lovina kal san le tamaya Emily chuan in chu fangkwalin mi nan lalwani ti shat deuh main fricha e turalo oma Jane Turner ti in ziak dam doi bom tam takam hubuka chutia ina fankwalai chuan nu pakhathi lo lut thutin Emily chu rang takin abiru ngala chumi nuwa va en le chuan chunu chu do kana lo thua thom dim takin abyal pa mu hilai chu wakai thawa Randall chuan tu manum theilo thu lo shilin Emily chuan in thlang ngal turin ati a anu loka chuan Randall le Emily te chuan Jane le Miss Turner te chuwa mu in Randall pa thian nai takte an lo ni Emily chuan an nena chuan an kar to phun lim tak an man chu ti boyen do lo thu shilin thu pha choya hotel danga anin son thei tho thu chu chila mase mi cha chuan a phal lawa mi cha te no pa chuan anom na chu alen tho wangin an nena omve turin an som ta zoka Emily chuan do lo viau ma se Randall chuan an bula om chu alo rem tia Emily chuan nuam ti vak lo chung chuan an bek chu kar tangin azukla a pona lungoi lo taka ran nung en pa chuan meizia la zo a Randall chuan ronzuin Emily chu lungoi lo le tia sia a Randall chuan apa thian te lo omve chu athiam lo ni lo thua shila chu chuan Emily chu ti thinrimin an kalchan ber anin kar siam that an tumna chu midang omve te wang chuan theilo turin angaya Emily riluna chuan Randall college bansan na chan le engma soilawa akal san chan te chu ron soi chuak le in Randall chuan ngai dam dilin athiam lo ni thole engkim an chin fel thei tur tho shilin amangai ring thole engkim a thatle vek tur tho chu ashila chumi zan chuan an pali chuan chu hlui kelin ton thul hui te an soi chuaka mit chuan an no panlaya Randallan ani tur siam te ai du ngai lo tho chu ron soi chuaka Emily po chuan Randall chai pa chuan tuikip chu ei ve tur chuan atia chuti lai chuan Jane chuan Emily zirna lam chu lo zot ve boka Emily chuan organic chemistry azir tho shilin mit chuan subject har tak ani thua lo soya Emily chuan ama in challenge na na la ani thole astrobiology Washington University a zirzoma du thua lo soi chunzoma Jane chuan Randall chu azirna lam zot ve in Randall chuan zirna chu san to thole ati chini lo tho soya mit chuan Randall pa ngai dan tur chu lo swang to a Randall chuan Emily ang lo takin zirna chuan anuna tangkaina ane em lo thua lo soya Mitch le Jane chuan Randallan le khazir poi mo lo na soi chu an ngai thak yam sakmaya Jane chuan Randall chu aduang ti theina hun tam takanei wangin lom tur chuan a shila Reifian in komnu chuan Randall chuan wain chu lak bel atuma maselo om to lo wangin in tur dang ala ta zoka Emily chuan lo khapin Randall chuan engatan ma lo ngai lawa Jenny damlo em hu wangin Emily chuan veng thongani Randall ai ro chuan a thatmei a ring ve thunga Mitch Emily le Jane chuan lauru chung chuan am pompui ta thawa Jane le Emily chuan organic chemistry lam soizuin bathara ti pa an chwa chuan anom na bulvel chu thil nung pol roi mai hian alo hwal khat veka Mitch chuan Randall chu muto nga em ti zotin Randall chuan a mu ngai lo tho soya Emily chuan microbes sikhat thina siamani thole atlang puya tuya omchin anni tholo soin mak anti tlang le a moye ti ema wang chuan Jane chuan a pasal chu chulai mun fan kwal chu dila Mitch chuan a phal saka
chuti mek lai chuan Emily chuan meizial chu zuin mitcha chuan alo kam khata zakru takin Emily chuan Randall poina huat thualo chila Randall chuan Jane chu a pheikhok bun sakdilin Jane chuan lo phalin nuamati thualo soya Jane chu chuakin thing chowa khoya mit stran pui tura au ma chuan a khu ta vak vaka chuti lai mek chuan Emily chuan thilrim chitak chiain anumna chu chhum cha takin ron tuam ngala luhai deuh bur chung chuan mitcha chu anu puizong tur chuan a chuak ve boka Emily le Randall chu ina lo omin Jane te no palo le thun chun lo nga ka Emily chu alu ron hain an living room a chuan ni khoshelovina tlua zanaya chuan Jane bathroom a luak ri chuan ti harin acha empty enawatum chuan mits chuan kongkhar lo khar nan daya engma ti tur dang nei talo chu an room a letle in omnuam vak lo chung chuan an muta a atuk zinga chuan chhumte po an lo kyan deu wangin Randall nen chuan tuikam lama kalantuma room an chu asan ma chuan Randall chu ama zana Jane luak lai mu thu chu shilin Randall chuan engani arin lo thole nuaman ti mel viau thu in lo changa in chu asan an tum lai chuan Emily chuan Jane do kana lo thu chu wa mu in hliam lo neya a umdan la chu makhle a Emily zo ne po chu chang lovin mitcham hinga soivele an room lampan chuan muang chang in kalta a mangang takin Emily le Randall chuan mits chu lui kama chuan zongin an mu zo lova Randall chuan Jane engma soilowa akal san chu makati in Emily chuan aom hlat arin lo thualo soya pon chu lumdeu wang chuan teu buta chuan muin an ha chola anhu dewa chuan Randall chu ron harin apumaron na a Emily chu kalsanin in lama man mo takin bathroom mang turin a chawa aman mo ema wang chuan a pheikhok bula akar chabi daina kalsana bathroom a thlen chuan an tui bolho zia chu makati hle a pona chhuale chuan in chunglama thom shain Jane chu han ena chuti lai chuan Emily chu ron harin abula mitcha chu alo thuringa aum dan chu makhle a mitcha chuan Jane ne na bit hausa an kal chan chu kumtam tak dun to ma se limna tlem tal pek le ain be seiwang ani thule adam lo na wang chuan anin kara that lo thoshila Emily chuan ngoi ringin mitcha thu soi chu lo ngai tha a engma soi vengam lo Emily in Jane dam lo dana zo chuan mitcha chu nuin athu soi lai chu thak ta daya anu chuan mitcha chu tui chengin aron lan lok lo wang chuan Emily chuan vain fia tuma natna kai jellyfish rapin atlu ta ngala ake en chianan tum chuan ake pit laia chuan thil lung alo oma abulvel chu en kwalin luikam chu jellyfish hlir chuan alo khata ake na zwazel lo nanin lam chu panin ti fai atumta a ake chu na ti kher mai an thu wangbanga chawka chuan lutin ake chu vinegar chuan aleya akilung chu chaiche chuan an phor chuak boka bathroom a lutin ake chu an tuam le a room a inthak tura kalma chuan Randall chu room danga tanga aron bokwak chuak chu mu in tran puyan tuma anung lamna thil om chu mu anin chian chuan Jane chu an lampana ron bokwak chuakin amit chu war veka aka phuan bua boka lau takin Emily chuan Randall chu ina tanga chua puin kongka chu paipin tu ma chua theilo nan atron ngala an kar cha bitel lawa tlan theilo ta chu an thenum vela tran pui tu an zong kwala ma se Jane ang chiao mi pakhat an ba muta zoka anu loka khwarun thimin amang bok khan chhum chuan ron tuam le ta a an kalkwalna chuan police motor tlan san ba mu in Emily chuan radio chuan tran pui tu awa lo chon tu chuan kongka kala in kharnan turle an bo rak chu hi blo turin aron chila chhum satliani lo thuaron chilani chupa thu soi chu zomin an bul naya ina chuan lotin TV le radio chuan ona thupuan ron omin chung chhumte chu microbes tui chung lungnoya inphum khovel lumzel wanga ron ir chuak ani thon ron puanga Randall chuan dam chua ain rin lo thole a lo tho soin Emily chuan engke ma thatle tur thole twar fan turin alo shila anu chuan Emily chuan in chu kalin monro tangkai tura zong kwala wani thak takin in hnuaya chuan tuilu na manrua oxygen burle mittuam na muwa amalte te chuan la chuaka living room a Randall chuan thupuan chu lo ngai thla in thil thleng mek chuan thil nung zong te nun na aswat vek thei thon ron puan chun zoma ama zana tuikep anei chu insiam danglamin aron luak chuak thuta chuti lai Emily chuan oxygen bur to ber chu ron la chuakin anung lama thom chuan atiding chota awa enfia chuan mishing ang tak ruang chung lo bok awa mu a
lau takin oxygen bur chu in chung lama lak chho tuma ma se rendela chu jeni angchia omin awamu a amit chu war vekin aka lo phuan bu a ami mangai emem chu tianga mu chuan aril ro na te emema rendela chu oxygen bur chuan buthu in besi turom to lo wang chuan a khongai thei to lo ama chaw him ti chu in shil non le a tv hnuaya chuan kar cha bi mu in oxygen bur nen chuan kar lam cho pana kar ac chu lo in onin pon lambo rak chu lu theilo turin ada ngala chumjing takara chuan motor chu khal chhuakin thingkung awa suta chora ni khoshelwina om pha ta ni anu loka ron har chhuak le in motor atang chuan a tharui ne ang chuan in hai chhuakin chirdum huna chuan ni khoshelwina om le a atoka chuan waw kama chuan ron har chhuakin engtin tin emo alo thlenga lo ni amit chu war vekin tuifinria tuina len bo ma chuan hlau lo turin ain fuya khati zong kha he movie kan thler ho tur chu ni e